In zavayin good morning vek ule nisan lama zan khwa in lalpan min ompuin min veng hima tukin zing ni thar do tak mai min pe a lalpa chu fakin omro se tukin zing atu thiang hlim kan ngai thla khau tur chu Matthaia bung som pali le bung som panga ane Matthaia bung som pali baptist tu Johanna thi tho chumilai tak chuan lal heroda chuan iswa chanchin chu alo shia a achia hlo te hna chu baptist tu Johanna kha ani chu mithi zinga ta athole ta zuknia chu wangin chung thil ti thena te chuan ama athokani chu ati a Heroda chuan a una Philippa nupui Herodia wangin Johanna chu amana aphuara tan ina alo khung to ani Johanna chuan a hnena ani ine hi athiang lave ati sakawangin tin Johanna chu ti hlum atumin mipui a hlawa zolneya anruat awangin nima sila Heroda pian champaphak ni chu alo thlenin Herodi fanu chu alaya alama Heroda chu atilom ta a chumi wang chuan adil piang peturin chechamin atiam ta a tin ani chuan anu fuin heta hian thlengin baptist tu Johanna lu mi pero ati a tin lal chu alungai ta a nima sela athutiam tele achokil puite awang chuan pek tur thu ape a ti chuan mi atira tanina Johanna lu chu atan tira tin alu chu thlengin an ron la a me cheno pangne na chuan an pe a ani chuan anu hnena akal puita a tin zirtir te chuan arwang chu an vahloma an phuma tin iswa an vashila mi pui sanga shai tin iswan chu asia tin chu ta chu longin thaler huna akal shangta a nima sila mi pui te chuan an shiat vele khwa achang te chuan ke akalin an suita a ti chuan ani chu waw kama achwa chuan mi pui tam tak a hmu a akhongai ema andam lote atidama tin tlailam alo ni in zirtir te chu hnena an lo kala he hi thaler hmun ani a khwa po alo tlai te si a khwa a te kalin an tan ei tur an lei theina turin mi pui te hi kaltir te che an ti a I swa ero chuan an hnena an kalbo angai lave nangmanin ei tur pero u ati a tin an ni chuan an hnena heta changper panga le sanga pahni chau kan nei ani an ti a tin ani chuan heta ka hnena hanla ro u ati a tin hlo bet chunga chuturin mi puite chu thu ape a changper panga le sanga pahni chu ala a vanlam enin mal asoma aphela changper te chu zirtir te hnena ape a tin zirtir te chuan mi pui te hnena an pe a tin an vain an eya an puar ta hloma an ei bang noi po chu bomrang som le pahni an rut khata a ei tu te chu meichia le no pangtiam lavin patling hlir po sanga lai an ni a tuichunga ke akal tin mi pui te chu a chin tir vel chhungin akal ma aral le lama local masatorin zirtir te chu longa achuan lui tir ta ngala tin mi pui te chu a chin tir hnu in chongchai torin tlanga chuan a han kal shanga tin tlailam alone in chu ta chuan ama chawin a omta a long ero chu di lai taka a omto a thli in anilo zong anema wangin tuifon in avor ta a tin khofing cha don lain dil chunga ke akalin an hnen lam aron pana tin zirtir te chuan ama chu dil chunga ke akal an han mu chuan mui thla ani so ti in an thlapanga lavin an out of vak maya nima sila iswan an ma ni abita hala thlamuang takin omro ke ma kani alom lausu ati a tin veteran achanga lalpa nang ini chuan tui chunga ihne na local thomi pero ati a tin ani chuan local ta che ati a petera chu longa ta achuka iswan nen lampanin tui chunga chuan ke in akala nima sila tlitle chu mu in a hlawa apil don tamaya lalpa min chandam ro ti in a auta a tin iswan abanta ngala ama chu achela a hnena nang rin tlem inga nge irin hlelle ati a tin longa an chuan thli chu abang tamaya tin longa omte chuan pathian fapa iloni tak zet hi ti in ama chibai an buka Genesaret ramadam lote ti dam
tin ral le lam an kai chuan Genesaret ram khomwal an thleng ta a tin chumi hmuna mi te chuan ama an hriat ve le chumi kyang vel ram zong zonga chuan mi an tira damlo zong zong chu a hnena an ron hruaya tin apuan hmor tal de thei an dil chiama tin adeka piang chu an lo dam ta zela Matthaia bung som panga upa te thuro chia chumi lai chuan Jerusalem khwa atengin Pharisai te le khaziak tu te I swa hnena an lo kala enge tenge izirtir ten upa te thuro chia chu an bo chia chin chang an ein an kut an sil ngai si lawa an ti a tin ani chuan an hnena nangni poin enge tinge in thuro chia awanga pathian thupek in bo chiat ni pathianin inu le ipa choi moiro tu po anu emo apa emo sei chia apiang chu thimol ro se atisi a nangni ero chuan tu po anu emo apa emo hnena imi chorna tur he pathian hnena pek ani to ti apiang chuan anu le apa a choi moi tur ani lave in te china ti chuan in thuro chi awangin pathian thu chu in bo bo ta ani hi vervek te u Isaiah hian in chungchang thu alo shillok dik zet mai he mi te ho hian an ka in mi choi moya an thinlung ero chuan mi hlat si a engpo ni sela an zirtir na a mishing thupek an zirtir rawangin an mi biak chin hi a thlon mai ani ti in ati a achanga mishing tibol hlo tu tin mi pui chu akawa an hnena ngai tha ula lo ngai thiam ro u ka alu chu mishing tibol hlo tu anilawa ka achhuak chu ngei chu mishing tibol hlo tu ani zoke ati a chu milai chuan a zirtir te an lo kala a hnena Pharisai ten kha thu kha an hria ta an lungni lo kha isha em an ti a ani ero chuan kung zong zong ka pa wana mi phun lo chu po chho in a omang an ni chu poisa su shwai tu mitel an ni ti chuan mitelin mitel vek a shwai chuan khwar khuruma an tladunang ati a achanga tin veteran anena te khin thu khamin shilfia te che ti in achanga tin ani chuan tun thlengin nangni po shat na nei lavin in la om cheumo ka alu te piang chupuma atlatha a dailen na apai chu in a om ti in shilom ni ka chuak te ro chu thinlung achanga lo chuak ani chu ngei chuan mishing atibol hlo chin ani thinlung achang hian ngei to na swalte twal tha na te ui re na te in ngai na te ruk na te hek na te soi chiat na te alo chuak se china chung chu mishing tibol hlo tu ani kut sil lawa chu e ero chuan mi atibol hlo lave ati a kanan mei cherin na tin I swa chu ta chu achhuaka tura le sidon biala akalta a tin ngai te chung ramata chu kanan mei che pakhat alo chuaka lalpa davida fapa mi khongai ro ka fanu ram huai na man tlatani ti in a awa ani ero chuan kam khat ma in a chang lo tin a zirtir te chuan kan hnunga a awa aw si a kaltir mai te che ti in an ron nge na ani ero chuan Israel namberam bo hne na lo chuan tir kanilave ati a achanga nima sila me chia chu alo kala lalpa mi puiro a ti in chibai abuka tin ani chuan fa te changlak saka uiten he na pai chu amoi lave ati a achanga ani chuan lalpa ni zong ani a nima sila uite po in an pu do kana ta changnoi tla chuan e china lom ati a chu vele e swa chuan anena meichia irin anase e mai iduang takin ichunga omro se ati a achanga ti chuan a fanu chu chumi achina chuan alodam tamaya iswan mitam tak atidam tin iswa chu chutata chu akala Galilee dil kiang athlenga tin tlanga chuan achawa chuta chuan achuta a tin mi puitam tak ke baite midelte chong theilote piang swalte ron shwayin anena anlo kala akebula anda a tin alo tidam tahloma chuti chuan mi pui chuan chong theilote chu lo chonga piang swalte chu lo cha a ke baite chu ke akala midelte chu mutheya an muin mak an te hle a ti chuan Israel te pathian chu an fakta a mi pui sang li shai tin iswan azirtir te chu akawa mi pui ho hi tu na ni thum ka hne na an to a
tur engma an nei lo awangin ka khongai em ani chu ngeiin ka kaltir du lave chutilo chuan kong laka an chau da ange ati a tin zirtir te chuan a hena mi pui heti zo sai puarna khop chang per chuti zo sai thalera khoya ta nge kan hmu ang anti a tin I swan an hena chang pering zat nge in nei ati a tin an ni chuan per sari ngate tlem te nen anti a tin ani chuan le chuturin mi pui chu thu a pe a tin chang per pasari le sanghate chu ala a lom thu asoya aphela zirtir te hena a pe a tin zirtir te chuan mi pui te hena an pe a tin an vain an eya an puar ta hloma an e bang noi po chu bom sari an rut khata a ei tu te chu meichhia le no pangtiam lovin patling hlir po sang li an ni a tin mi pui te chu a chin tir hnu in longa a chuanga magadan ram alo thlenga lalpan atu thiang hlim kan za tan malmin som sak cheu ro se vuin in zavai tan mal som la ni lo ni cheu ro se amen